zanina thu cha kan ngai thlak tur hi Harhna Hnuhnung Bung rukna part 6 ania zanina hian Harhna Hnuhnung le Khawvel puya Chanchin Tha chungchang kan zir hodon ani Bible chang hi mun sang sang mi karun chiar dona zol nei Joela le khabu changin ka chiar hmasa anga ti chuan Chanchin Tha Matthaia tin atop pertan zakopa a ka chuang kai don ani chung mun thuma chang chuan Pathianah thu cha i Bible en ziak hi ilongai thlang u Joela Bung ni chang som ni le pathum Nangni Zion fa te u lawm rawh lalpa in Pathianah chuan hlim rawh ruah hmasa chu tâwk chiahin a pesi chewa in tan ruah a sûrtîra khatnaa ruah hmasa le ruah hnuhnung chu ruah hmasa le ruah hnuhnung chu ti kha an lo chin chia don nia ti chuan chang som ni pariata chuan chumi hnuah chuan heti hi ni anga mi zong chunga ka thlarau ka lenga in fapa te in fanuten ka thu an shilanga in putar ten mumanga an banganga in tlangwal ten in lana ten huang chung nia te chuan ka boi pa te ka boi nu te chunga po ka thlarau ka leyang Matthaia Chanchin Tha Matthaia Bung som ni le pali chang som le pali tin heram Chanchin Tha hi hnam zawng hriattirna turin Khawvel zawngah hrilhin a omanga chumi zawah chuan tawpna chu alo thlengang tin heram Chanchin Tha hi hnam zawng hriattirna turin Khawvel zawngah hrilhin a omanga chumi zawah chuan tawpna chu alo thlengang zakopa bunga chang sari le chang riat zakopa bunga chang sari le chang riat chuti chuan unang te u lalpa local ma lo zawng chel takinom rawh ngai te u lo nei tu chuan ruah tui tlamasa le hnuhnung chu a hmu ma lo chuan chel takin leira hlutak chu a ngak thin Nangni po chel takinom rawh in thin lung ti het rawh lalpa local na chu a hnai to si a in thin lung ti het rawh lalpa local na chu a hnai to si a Pathianah thiang lim kan chiar tak te kan zatan man min som sakro se ole zanena thupui hi poimo hle maya lali so Krista Khawvel aron kal masak chum khan aron kal chan bel chu tlan na hna thok turin ania ti chuan chu tlan na hna tho dan tur zol nei te ina an lo soilok thutlung hlui busom thum pakua a an lo soilok chulali suwa chungchang a local masak chuma adai dik tur china chu aron dai dik kim feka Calvary Cross a chuan in thoi na chafam kim ama taksa nge le thisen nge chu kan ta hlanin ama thisen le taksa nge chuanin thutlung thar aron thlung ta ni ti chuan chu thutlung thar chu thutlung hlui ina atin zon reng fam kim na alone ta ni lali suwa Krista khan dan le zol nei te khati fam kimin a omani ti chuan lali suwa Krista ringa piang chuan thiam kan lo chan the na turin chu tlan na chu lali suan akin ta tin a tho zo to thu crossa a thi mange khan apuan thu zo na bung som pakwa chang som thumin nin sherani ti chuan chu tlan na na a tho zo to nuwa chuan zo na bung som pani chowa lali suan a soyang nge khan bung som pathuma te soyang khan bu chi chu le tlak lova I athi lo chuan ma chuan nom chin ati ni athi ro chuan tam takin ra chin atia chu thi na le tho le na zara chuan mi tam takin nun na nei tur thu khalali chuan a soini ti chuan chu nun na an nei na dan tur chu Iswa Krista thi na a thi sen sil faina wang khan tharau thiang le ban chan tur thu hi Joela khan lo soilok le boka ti chuan ni chumi hnuwa chuanin ka tharau chumi zong chunga ka leang ati ni ma sulen chu
chu thla rau chu mi zawng chu ka leng ati chu ruah hmasa le ruah hnuhnung angin Joela Bung hi changsom hi pathum kan siar ta ka khan tar le nom ta ni chu wangin ko shan ron pian na turatan Pathianah ram Khawvel din ani theina turatan ruah hmasa a turani a ti chuan Krista mo thiang hlim lam tur ron kal le don huna chuan ruah hnuhnung a ron tlak le ngai ti na ni lo nei mi tan he te khin thu hilal pan mangani lo nei mi chuan an shem manga bu chi hi leya lo te an vata bu chi an tu ani nima seleng ruah asu lo chuan a chi kha chiak theilawa ramsa ten an eizowa khorozowa a thizo theini chu tiang chuanin a hun taka ruah ina ron nan lo chuanin a chiak theilo ti kan hretlang ve ko me chu wangin ruah tlama sa hi bu chi tu ron nunan apoimo em angin Pentecost nia tharau thiang hlim le buaka kha ko shan pian na turatan chia na turatan khana poimo em mai ni ti chuan la li suwa chuan chu aron thleng don ani ti sia ta wang le a thlen ma nge pon zo hana bung som pali bung som panga bung som paruk chawa chuan tharau thiang hlim parakletos thamon tu ti kan mi zo bai bola le len a chan chu thamon tu ti chu a ze khat chok khata kan translate in oma parakletos su zil ti tu chian ti na ne boka chu wangin chung zong thamon tu ne boka chung zong ni na keng tu tharau thiang hlim chung chang choron soi chawa ke ma nia a to tur thu a soya ti chuan in thutak zong min hruai tur thu te an hnem thu soi to zong chu a hriat non tir le tur thu te la li suwa chuan a soi ni kha ti chuan tharau thiang hlim chung chang kha khami bung som pali chawa khanin na sa takin la li suan zan ria nu an kil ho ma khanin a zirtir ta kha a hrilh ani ti chuan a thole nuwa khan tirko te thil ti bung khata kan huangin tharau thiang hlim tiama kha aron thlen ma chu Jerusalem chua san su ti in a zirtir te chu cha le ta ni enge chan tirko te thil ti bung khat chang ria ta chan kan mu ni ti chuan tharau thiang hlim chin chung alo thlen huna chuan thil ti the nai ne ti ni lalpa chu fakenom ro se voinia hian pathian hian ko shan ti hi thil ti the na min thuam hi adu zawng ani ti hi hriang u zawhah bung som pali kan sia chuan la li suan tu pop min ring chuan heng thil ka ti te ani pon ti veng ati ni zanina hian ka hriat kan hriat ta na ka du chu la li suai hian amma ang tur hian nun thiang hlim na te ma nin thunun the na te tlom na te hmangai na te ringot nilovin thil ti the na po ama ang tur hian min du ani ti hi kan hriat tel hi adu em ani chu wangin azir ti te ne na chuan ram hoi te chunga thu nei na a pe a Khawvel chua san mange khan kum thum chung khanin dam lote ti dam turte ram huai no chuak turte ram huai tu chunga khanin thu nei na apea chuakal ro tia no chuak ro ti ni chu tiang chuan chu thu nei na chu Khawvel ti saum lai nge khan zirti te kha a man chho tir ni chu thu nei na chu ti chuan ma selin chu Pentecost ni chu nak turin lal panati na chan chu mi hunan chuan tharau baptisma an chang non ani lali suan ziom lai kha chuan amma tharau khat ani awangin an ni po kha tharawin a chen chelani ama ro chu an chunga ero ala om lovani chu zawhah bung som pali khana soi fi ema nima selangin a thia thole nuwa chuan chu tharau thiang hlim chu an ko chunga ala chen tur thu a hrilh lokani hakum khwai nenom turin ati ni ti chuan tharau thiang hlim pian tharna kan chan baptisma tharau baptisma chung chang he kan soi fia to chumi baka chuanin nun nei to rengo thi tok lova a thu she tu ni turin sot taka pathian lal ram zau tur chuan a thil ti theina thuama kan hi a chu zialal panashiani chu wangin Pentecost ni an chana kha chu pian tharna baptisma ni lovin pian tharna tharau thiang hlim sin siana ni lovin thil ti theina thuam na baptisma tiom zia chu hlimpil ani tharau thiang hlim a khana tharau thiang hlim thil ti theina khana min thun kha hilal pa du zawng ani ti hi hriang o ti chuan tirko te thil ti bung khat chang ria ta ki le taila ti chuan ati chu ti ang tharau thiang hlim an khat nuwa chuan in engelo thlengang Jerusalem ate Judai ram ate Samaria ram khotina te kol kil thleng point ka thu she tu ten neng ati hela hen thu she tu ti zia chu lali su Krista ne in tonglo lali su Krista ne na tharau pian na ama ne in mel shiat na nei lo chuan
chanchin hi abai na soi mai ni thu she tu chu kan ria tangin thil ataka mutu ataka experience tong ngei tu ina a soi chona hi thu she tu tling ani mi soi chong kha thu she tu ni lovani tero chu wang wei ni a hian lai thu she tu ti om zia chu ama ne na khara wa in zom na ni ama ne na in pol na ni ama ne na tharau thiang liman thun zom thi se na sil fai nunga pathian ne lo leng dun chin nun a soi na ni chú thu sẽ tu lalpa nè na in pom chil na wanga a chan chi na ba mai le tu te mo sui khar chong ni to lawa lalpa nè na a len dun na nun luan chua pui na hi thu sẽ tu dik tak chu ni lalpa chu fakinom ro se chu wan kharau thiang hlim nei lo chuan ma thian fa ani na she lawa fa ni na chiang hek lawa chu wang in a boy chi na ni amal chu kharau thiang hlim kan ko chunga kan kharawa ron chen chuan rom bung riat kan huang khan a fa kan ni ti min hriattir mai po ni lovin ata a min pom to ni ti hing het takin keima ni a thu hriattir na witness inner witness thu se tu a ron chang masabera chu tharau thiang limena pathian na fa min pom to na min hriattir na chu thu se tu kan ni na ari lalpa chu fakinom ro se pathian mi hriat alo ni ta a chu ta chang chon huai takin lali suwa chanchin chu amaung tharau thiang lima wang chuanin alo soingam ta thina ni chu thu se tu ni na din muna min da tu chu he tharau thiang lim baptisma hi ni hoya nge ti Jerusalem ti tro a chan chu Pentecost ni a chuanin Joela Bung ni changsom ni pathuma soyang khanin atok sabin ruam hasa chu sûrtîr ti ni tin chu ruam hasa chu enge kan ti chon Joela Bung ni changsom ni pariat khani chu chian em na chu tir ko te thil ti bung ni kan share chuan Pentecost ni tharau thiang lim pindan chung nunga zirtir zale som ni te pathian thupe ka nge ya Jerusalem chu san su ti thupe ka pek nge chu zoma be se na tharau thiang lim nga la ya pindan chung nung chu tharau thiang limin thipui angaron nuaya anzawa chunga chuanin me anga in semdara anzawa tharau thiang liman kha chong sang sanga enge thu soi theina neina akha kan hrianga chu Pentecost ni tharau baptisma kha zale som ni ato thengala li suata na rin om te khan an chang feka chong tharin an chong fekani lalpa chu fakelom ro se voini a hian he tharau baptisma mi na chan so chuanin chu alan chuana ani trong hriat lo hi ti chuan chu mi a chuanin chu thil ti theina mi thuama om chu enge poimo em na kan ti chuanin chak taka thu se tu ni theina ni ani le thlengem peter chuan thu a swetero thu soi voi khata khanin mi sang thum zuda patling a ma lo ka kheng betro tia I suwa ho em aw tu te pilata in asua la ka shelo ka chwa zalen don ti po aw zam tu te kha I an piang thar ta ni halal pa chu fakelom ro se ti chuan I an ruya mon tia ayan tu te chuan khatiang thil ala thleng ngai si lowa mitin mai chuan ngai thatu te kha ramsang changa zuda ho ron kal ho kal hlen kut mang tura ron kal ho Pentecost kut shavuot mang chun zom ho khan nia ti chuanin chumi nia chuan tharau thiang le bu ka nom ta si kha aron kal khoma arab mi te skuthia mi te lon chiar thla ola mi che sang an ni zuda ho vek chun nia ma se anom na ho chong te kha an mang thiam to zo ka ni hebrai chong ai main ti chuanin chu za som ni te chuan I Galilee mi an nia Aramaic chong ba kan thiam lo ni khang lai chong tual leng chu Aramaic chong ani ma sen Arabic chong te skuthia mi chong te khang chong te khan nal takin pathian thu kha khang zuda ho I kalhlen kut mang tura lo la cham bang mo I Pentecost kut ron mang chun zom ho kha pathian thun shil tapap papani angai nan shelo lu tu kha zu an rui moten ti ma se tir ko peter chuaning ti ti Joela Bung ni changsom ni pariat kan atira kan share ta ka kha aron kot suak ta ni mo aron ni tar suak ta ni hey nge hi zol nei Joela so ya khatheng dikan ni unaw te u kan rui lo ven ti ni lalpa su fakelom ro se chu wangin ruah hmasa chu Joela Bung ni changsom ni pariat kha ani ti chianga amaro chu a full in a thleng lo tero chu nge chian na chu min huwa chuan mi zong chung ati tlat zong mi zong ati tlat lo tero za som ni chu po Jerusalem a chau ani tlat chu vanila li son chu shelo ka Jerusalem a chau a tok chein ati tero Joela Bung ni chang som ni pathum khan tok chein za som ni chawin Jerusalem om chawin an changani zuda ho chawin an changbok
mà sẽ cần zel chuan in tirko te thil ti bung som kan en chuan Cornelia chung te point tu tharau baptisma chu changin tong thar tin an tong ani ti kan hmuwa ti chuan zel tel te na chanchin tha shile no ma an ni po chuan tharau thian in juda teng chuan an chang zela dang lam nom to si lo cross chuan in teina chu thiat to sia lalpa chu fakelom ro se ti chuan Krista local le ma hian ruah nu nu nga tale don ka unau tuna hian chu kan maba ka ni enge tun covid te enge tinge mail ma pa hian a len tir vak vak enge tinge lockdown hi ram tina hian in aum tirin shem he harna lo thleng tur hi mo al hlau tok voinia hian a zam na turin ka puang du ni hi mail ma pa hi zam ro se tuna hian a chan chu he harna ron thlen huna hian eng lockdown turu ber po hian in Pathianah tho hi dal don lo lalpa chu fakenom ro se hallelujah shi leng na soro se chuta chumi kara chon Pathian ro pui na hi tarla ni nom don ni unau teu thim a cha po le Pathian eng a langsar don a lom engang en lo zam mai mai Pathian ro pui na tarla na tur ni hi du to kin chero se bel ma pa hi lalpa la che don a lom lalpa la che don a lom lalpa so fakenom ro se chu wang in Zion fa tiu tho ro wen ni a hian sai bung som ro ga chon eng zia thola har ro ti thola har ro tu ni ngui hun ani lo tu ni ngoi hun ani lo tu ni lawa khura chu ti mai khati mai nga ti hun ani lo wa tu hui en chwa hun ani e mo Khawvel chu thim cha ma pilala tuam don ati a soilok fik isai bung som ruk chang khat chang ni a hian ne ma selem Pathian ro pui na chu I chunga e nga ti hallelujah lalpa chu fakenom ro se hallelujah thim cha po le eng a langsar ni me lom te ro ru ma thim po le eng chit kha a langsar ni me ni chu wangin he thim hi eng ang pon ro reng ro se mo mong ko lo pung ro se so na pung ro se setan le ho te en thei to pin Pathianah thoi dal tumin dan te lo pas mai ro se sorkar ho mang hian ma selangin mo kan Pathian thil tum hian thul don chuang lo ang dang don chuang lo lalpa chu fakenom ro se lele van lal beron se thuna chuan Nazareth Iswaron kalani ti hi Khawvelin lal shedon ani hallelujah lalpa chu fakenom ro se go now zanin a hian kan zale som ni te ang khai ni vem lalpa tan hian za zain pe vem a chuan na sabeng tung thlom tak ni tur hian in pha niam vem a man ni tur hian hlau ne ni lovin huai sen nei lalpa na thuam ve mek chem he thu cha ingai thak lai poin ke nge hi lalpa chu eng ni tur chuan lalpa min buat seng che eng ti la li suan Khawvel ka om chung chuan ke hi Khawvel eng ka ni ati ma selangin mo akal nuwa chuan tunge eng ni don Khawvel eng in ni min ti sin lalpa chu fakenom ro se tlang chi ba khom chu thuruk the ni lo hallelujah eng yawan chiang ta em te ro hallelujah azir ti te Khawvel eng ni tura ko kan ni sin Khawvel chi ni tura ko kan ni sin tu Khawvel beidon huna hiam Pathian that na te a thamon na te a thil ti the na te a ti dam the na te mo ruang lo om klet tur selala li so minga kai tho te hi awachak om to em te ro ma selal pai nga kang u zirti te pon pindan chung nunga Pathianah nga kang khan Pathianah na tharau le buak hun tur hi chong chana le base na le rin na nen hallelujah I nga kang u ale bodon nge sia ti chuan enga nga na sang ni don le hi oh heta thilo thleng tur hi Zakaria bung som chang khata kan mu ni ruah nu nung huna chuan ti ta chat ani ka una teu ruah nu nung huna chuan a hun te hi mo hriat angai nia ruah nu nung huna chuan ruah nei tu pa ne na ruah dil ro ti chu vai na hun to ni tu na hian di lo zani na po hian ruah nei tu pa ne na chuan roi di lang u chuan in ti ti chuan lalpa kol ti pheto nge khan ruah pui van o na sûrtîr ang ti lalpa chu fakenom ro se ruah pui sa tia ni lo in van o na sûrtîr don hallelujah chumi una chun ka thlaro chumi zong cho ka lenga in fa paten fanuten ka thuan shilanga thalai te win pe ro he hun nu ngi chmo thalai te season ani Joshua te ang te mo Pathian Timothy te ang te Pathian ena thil ti thena thuama au tur hi chu thalai kan de tlat nu le pain bang lo ni o in putar ten mu mangan manganga in thalai ten in lana ten muanga ti chuanin khai athleng na sa don tu khe una hian Pathian tharau thiang hlim hian a thalai ti na sat takena thuam don ani he una hian a chanchin tha puang dar turin Khawvel thim chi eng turin lalpan thalai rual hi tu na hian a cherme chuni chu wangin mo in tharau ri lu le taksa chu bungbel thiang hlim lalpa man thlak ni turin in vong thiang hlim ro oh hallelujah bungbel bol hlo lalpan a mangai lo nia
hallelujah lalpa chu fakin amro se chaw pol amang ngai lo ni o mil hlang adu ani tu hun nu nga hiam ama rin chana ke pen tur achak na rin chana ke pen tur lalpa ke hete hi ko me min mang ve ta che ti tur hi lalpa na du ni chu vain khove bol lokal sanin lalpa ta na akal tlang thei tura enga ma mai boy pui to lova tharau thiang li ma khat tur chan kan la ka ngai he tharau baptisma kan chan huna ruah du thu ron thlen huna chuanin mo lalpa hian mi te na sat takin min thua manga adu su tu te kan ni dor ani lali suan heng thil ka tiang ti an ni panal te venga ti heng aina sapol la tiang ti pathian thu do thelo lali suat thil ti aina sa chueng eniang ani chuanin mithi lazara kai tho he ta tangwal pakhat arwangan zon lai apod dinga kai tho chuanin i zaira fanu thito kha chemte lo thoro tin talitha kumi tin kai tho ma seleng mo he hun hununga chuanin pathian ena mi te mu ti dana chon David Herzog alal pan mu ti dana chuanin e shialo lenga ti tun hun hi vani mai on vetero ruang hi alo tlut cheu me ti tlang panga ya ma se pathian mi te chonon kala an kai tho ta sup me ni chu mi thito te kha varo pui do rem tero voi ni ai hel mo mitin ala mu ngai lo beng ila shep ngai lo thil ro pui tak lal pan release don ngai charo I beng ila shianga I oi lawang oi lo khopina na sadon lalpa chu fakin ro se hallelujah hallelujah pathian tha thokam hu toi ti mo ila mulo ka unao ila mudon so pathian ro puizi khovela hian tarlan in omdon hallelujah ram lo thleng ro se he samon ngai thatu ti kharau chialin kalkang cheu ro se tura yanin chip na kele thengin a thil ti theina chuan kalkang cheu ro se hallelujah amen ekai awan khoina sa chewe hallelujah chong thar te lo chong ro u dam lo te chong kut ngat ulla lo dam ro se ram huai te chui som hingin not chuang ro u hallelujah rul pa manu leng mati lawang cheu thi na turin mau leng mati lawang cheu hallelujah heng sin sian ten ring tu te zuing ti he amen mi pakhat pan ni don lo army sipai rual lal pa din sawani tu nu nga yan sipai rual hallelujah aram la tu lal pa din don ti chuan Matthaia Bung som ni pali changso pali hi ron thleng dik don ani hallelujah amen hallelujah he ram Chanchin Tha hi amen nam zawng ati hallelujah nam zawng ne la shilom the na turin lalpan thil mak tak ati don ngai tharo le Philip chu Ethiopia mitil re ne na chuan tharau thiang limina tira kan duki chiang lo a treasurer kha tir ko te thil ti en muanga Chanchin ta chuanin tolai li chunga chuang chu Philip chuan phani lalpan chakna van pena sa em tiro tolai li chu tlan chak venia ma se ke long khan phatlat ama thani lo tharau thiang ni me pe ni ahuna chon main tha ti chak mai don ti chuan chu mai chu ni lawa Chanchin Tha shilta isai bu lo chiara ngai na shelo shilfia piang thara baptisma changa ma se Philip chu mundang de ya ke kal si lo khan lal pana taksa son sak transportation anti he thleng na sa don tu huna hian hallelujah lalpa chu fakedom ro se pathian in kal tur ti na huna cha chuan adu chuan mo mel ta sang tam takalla continent dang de ya po mo itaksa hilalpan a transfer me don atan thil ti harsal tu ko mimmi eliza po lalpan da son dai mai zel kha mo chu tiam bokin pathian in he yeti na sachin ma se ro pi na na ti don hallelujah in pero thalai tu in pero thai name in la thalai in la chak pathian in mangdu cheu in taksa khoi nge ing ti chu poisa ngai lo passport po ngai lo lalpana da to pang cheu chung rama chan university langa chan mundanga ti le mai cheu hallelujah lalpa chu fakenom ro se chu tianga pathian ha thoro pui takle na sa tak chu he hun nu nga yan tharau thiang limin aron le bodon ani lalpa chu fakenom ro se pathian lalram lo thleng ro se chuan voi ni hian ka sui ru chu he huna hian tharau thiang limin in zavain lama hian a hip du chewa mo in zavain a mang du chewa pathian ro pui na man ruah ni turin lalpan ne na in pero u pathian man thei turin in buat sai ro u mo ke chu ka tlom ke chu ka tling lo ti khamo chuan lama ting to lo pathian ma hian in chuan lam siam lo anom ngai lo ma selen chun siam chuan lam siam zong te chu pathian in tu ma apom ngai lo mo tu ma pom ngai lo ni chu vain vain ni hian in
Pathianin chuan lam siam su ati sa chuan siam lo mai ro le van lal beren mang du che ni chuanin kal mai ro ti mai ro lal pa ina du che ni chuan lam siam turin tunge moi ni le Jeremiah chuanin lal pa ka no pang siati ka no pang ti su mo pathian ka no pang ti kha chuan lam man a phal lo ni lal pa chu fakenom ro se chu tiam bukin nge hallelujah voin ni hian Hallelujah. He Bible study po ilalpa nasa takin tipung ang salalpa. Hallelujah. He Bible study ay hiyanin. I ramlo tleng ro salalpa. He Bible study tlom takal tlangin isu lo kaltlang ang se. Lalpa tu na po kaltlang to ni tika siya ni. Lalpa ro pinazong song kahlan se ni zanina hiyan. Lalpa itu hito don lo. Lalpa nam zong song nena i ram Chanchin Tha. Gospel of the kingdom of God hi lalpa lo tleng ro se. Di chuan lalpa Khawvel zong song a lalpa. Khawvel zong song a mintirang sa lalpa. Ke hete ko ome ti thei zong ban parole tu na khan inom na muna khan video pon indul chuan inon lang thei ban parole ka tong chai sak don cheu tu na hian tin he recording hin ngai thla ni chuan in ngai thla khun hun ai lo pharve top me don nia shikhira mama shakaraba araba shakarabara amen amen video on la he kete ko melal pa min mangvero I'm available and the top mo itlin letlin lolam ka ensu setana ni kha setana hetei te ve top ro ban pharo lalpan I availability in pek na chia khaduni amen hallelujah video ka on ro le adu ho chu ron on ro adu tak ho chu ron on ro ka chong chai sak ton seu le in ring em hallelujah ram lo theng ro se heng mi ti hi lalpan na sa takin ram lo theng ro se khalo chialin tu na yang yo chu khadang che ron chu khadang che hallelujah amen hallelujah amen khalo chialin khoi che ro se khalo chialin thuam che ro se khalo chialin tilti thenen thuam khat che ro se huai sen nei thuam che ro se lim na shia kin thuam che ro se fit nei thuam che ro se ish se lo na zong song po ha I bor som na po kalalpan khak dang lam success la I taksa su tu na kan lo chak ngal ro se he Chanchin Tha pudar tur hian thalo chiang limin na sa takin thuam che ro se petera thuam ang kan lalpan thuam che ro se hallelujah dunamis tilti the na chuan lalpan thuam che ro se aram lo thleng ro se hallelujah amen lalpa te ro le kalau donge idu na mintir la idu tokin min fang che ka ole ka te ka kutle ke te hi ka tapo ni to lawi ta ni European min mangang che isu ita kani itisen min leito si amen min mangro European min mangro isu Krista min kain flane hallelujah ithin lung takai chung chai wangin lalpan amang don se engti ka nge thuam don se boisu engting nge thuam don se boisu I boina turan ni law kha kha chulal pa thu ni ahuna chula thilti theinai lalpa na thuamang chenga ahun taka chon lalpa hi ron se meidon ni tlai ngai lo pathian hi atlai ngai lo engti ka ma tlai don lawani chu wangin lalpan mal som vek cheu ro se amen